ole tun kara kan zir tura tan chuan English ami Lily's Adventure ti kha ani don ani ngun dewin kan lo ngai thladon nia mei chano pang pakhat Lily ti an kau hi a oma ani chu class 2 zirlai ani ni khat chu school akal konga giraffe nen an in tong ta hlau maya chu giraffe chuan coming chu smiley ani a min mu apiangin hlimmel ipureng don ani alo ti a ti chuan Lily chu alom em maya chu giraffe nen chuan an in koma giraffe chuan skula engtinge inzir thin ti te alo zota Lily chuan athil zir thin te ming chu ashila hengba ka hian thil tam tak te po kan zirani ati a kalkonga an kallai te chuan a hlim em maya chuti lai chuan giraffe chuan kanunga hianin lo chuang la kaphur chenga skula chuan kavada don chenya ati a ti chuan hlim takin Lily chu school thleng chuan giraffe nunga chuan a chuang ta ani ti chuan giraffe lam hoi chuanin bye bye le giraffe kalome ati ani